Kan zirle tur chu passing array element in function ania omje chu array element kha argument atan kan mang dona chuan tumi chu a value ho kha array index value ho kha intinge kan passang ti kan zirle pass tan to chu function ania function akan pass don chuan function kan mawa kan function hinga cc fcc lo de taina chuan heta hian engemaw kan danga ya argument tur kha kan argument tur hi a lo ni ta se chuan ta hian kan pass kha kan print chu anga kina kan yang ngam je chuma kan array hi aar lon ta se chuan a element te hi userin tag lawin ke manin types of taila 10 20 13 14 15 hi taila chuan function khi kan call anga chuan kan passang array hemi hen value awi tin nge argument a kan pass theng ti kha kan ngai to dona chu kan pass te da to da zero ni function kan call a chuan array min kan je kham array min kha arr ania chuan bracket kan janga until nan som hi kan pass du chuan ta hian zero kan ziak anga acha index value kan ziak me nga chuan som hi kan pass du chuan 1 som thum ni chuan kan pass du chuan 2 som li ni chuan 3 som nga ni chuan 4 som nga hi kan pass du ta function a hian tuna hian until nan chuan heta hin alo dong tu hi ahning hi po kan mang thei ahning hi chu poi mo lawa ma se helai return type hi data type ka helai mi ne hian array mi ne ai nang mai ni chuan kan value pass to equal to percentage d adalah a tekan ini diknol ka ensinang kan value pass to semua ni dia tu helai semua ni eta hin function ayan helai function ayan kan pass te ani chu session thế nan hemi function a hian helai som ma hi kan pass so empty nan som hi lo pass du taila ta hian zero kan dia tanga chuan 0 kan je chuan helai index 0 value hian helai mi som hi helai hemi te hian hemi zong hian hei ka so mi chun ei function kan call ka so kha heta king chho thela chuan heta hian akluk pui angin ain sa sign ta chuan kha heta ang pin chho ta ni chuan entinge avai hian hemi zong hi kan function a kan pass chho theng kan ti chuan function avai kan pass chho don chuan hi kan di tanga square bracket om lo khan hemi array ning ringot hi ta hin kan che ka nga chun vai khana chho to mai lo ni chuan ma se ta hian ti dang lam kan nga ya chu ai hi kan je ka nga chuan antenna ta hian kan pin du kha je to mai lo ni
one là du tai la hết là thì con chưa là địch của nó này som ni hay som ni nia chuan kan value pass chu som ni nia giờ chu hemi tu na hin chuan heta hin chuan he function na hian avai kan pass hemi value go kan pass chawa he ta kal chawa he hian avai na lo la khoma he array thar hian array value thar kan siam chu he hi arr array dangania hi array dang ni le to chuan hemi hian hemi value zong hi lai value zong hi lo copy lu ta array an chuan heta hian kan print ta ni antenna for loop mangin lo print ta ke la avai hian for I is equal to 0 I is less than or equal to 1 2 3 4 5 kan tiếng I plus plus chuan cái ai phần đó chuan ai cần declare đó cần value pass to Havai này pass rồi 10 20 13 14 15 10 20 13 14 15 cái tiếng khăn rồi á antenna hay two dimensional lang ita se ani chuan hetian hemi thau chau hi kan avai lo pass du tai la hemi chau thau hi kan zia ka nga chuan heta hian he kan zia bel lenga chuan antenna heta hi kan zia bel lenga ta hian for loop dang la lenga for loop dang kha la lenga apa kan vi tong khan pin dan kha chuan chen mo em mo ti ana long thema chuan ta hian che kha poma chuan khathian khan kan pin mai don ni two dimensional share thiam to chuan multi dimensional chu har to lowa khati khan ye array pass down chu array element functional pass down chu